nula pakhat chu adu lo chung chu lalpa hne na chon hruai ania lalpa chamberan thleng chu official role ama tha chak deuh deuh tu te chon lo mel thup mai bok chu nula omna chin chang le thilom dan hrilo em mai chu history lal nun rong le sual bernian soile lal ming thang em lali hian ma chon hruai ania lalpa minister te chu awrolin an lal hne na chon chu nula chu that tur chon an ngen lalpa chon a mi churum tak chon a len kola angun ham hrim tak mai chon a tin bok chu nula ngei po chon a jin kong chu a top to don chon a hria ma sela lalpa chon lal chung ko ai siam tu luber royal chief atan chon a ro ta dai mai minister chon me che royal chief atan a ro ringot po chon lo hel ngal le chu nula chon a ma jan khan lalpa chu ei tur danglam tak mai ala ei ngai reng reng lo chu hluin lalpa ngai to na ti boy map thei khopa tui le dang dai ania chumio wang chon lalpa po chon dan chu her dang lamin mai che ta chu ei rong bol tu ber ni ngai lo ma sela chu din hun chu a ma nula chu a pe ya ma sela ni tin ei tur dang lam le tui tak tak a hlui tur ania thil ngai a hlui ani vai chon a thi ngal tur thu chu hril bok chu nula chon a nun na tha pa ei tur si mangai don ti chu hria in fair lo chu a ti review mai ma sela nun na chu a chan don tho tho a hri ta wang chu na lo pom ta chu nula chu yan ji yang nin kum sang ni som ni panga ami ani ni rei lo te liam ta mai kha chon ji an chu french drama cooking solar tak pakhat french 3 midland chef ni theina chan siam theina tur competition a telin final round na mei chom chuna ni to ji an chon man lai lal chung ko dan nei thi nang chom he chu siamin minute li chau chu om to a el pui te chon an thil siam chu a to pan khar tan der to ji ang e ro chon van duina to klat mai age chu al thei talova khru te chu ko ma sela ti dan vak chon hrilova hun la chu kal zel mai si ji an chon chi ai lo hram hram chu tuma nim ro lo om chu muin mi zong zong mak ti ale khru te poina an thop vak lo ti hreng chung chon thutluk na chu siamin chon him ro chu halina thil siam urna chon a mang ta mak mai ji an chon boina to awang chon a mon pha ta deuh hleka ma sela second rei lo te ala om ti a chon a zo ve thei ta ram arin lo tak mai chon a thil siam chon just te lung chu dum ta berin pakhat na ni ta sum tam tak dongin a lo suang to thin 3-star Michelin chef ni theina chan chu lo nei ta atu ka chon a hlotlin na chan chu apa chu chung taka hrilin korea lama let lenghal chu atuma apa chon okin nialem tur thu chu hrilin enna hun rem chang taka ni tur thu chu lo hrila ma kho sang le khabu pakhat chu ron lam ho sak tur chon a cha bok ji an chu thlona a chon chuangin engi mo chen an thlo nu chon captain chon okin nialem tur thu chu ron soin thil thing khat taka nia a thei thei chon an en hlom ji an bullet thu po chon tu tho tak chon enin ji an chu coffee chon a buk pha ta hiala ji an chon a lekha buhana chon a buati a hria chon bathroom a chon a kal ngal wata a chung chu kevin a bal lai te chu a hrufai ngal nok nok bok chu lekha bu chu mangurok ti ni in a koma chon man lai in china chi khathia in tar boka ji an chon a chung lamte a huem ti an en chian chon ei sem na bu ni mai hian a hria man lai huna lekha bu ni ma sela ei tur tun lai tak tak man lai huna man ro an nei ang a siam thei dan chu lo in ziaka chu lekha bu phek top lama chon thil dang lam deuh mai lo in ziak bokin ei siam na bu ni si chuan ka hmangai hun rei tak hnuwa he thui lo chhiar ani chuan khongai takin ka kianga hian lo le tang che ti chuan a lo in ziaka ji an chuan in mil lo chu tiang ring hle thok le khata chuan thlona chu ron su thutin ji an chuan pon laman bi chuan engkim chu a thavek sia kong khar chu hon tum chun na satakina beya a thei top chuan a aw bok ma sela tu ma chuan an hre thei lova ji an chu lik torin le kha chu ron kanga ji an chu kum zanga liam ta chu sian huna chon hroi lu ania ram sa thang tur om taka hian tla thla chatin ni kru hrelovina om zui chulai hmuna tangal halo te a chon lali hian chu sapelin a lo chuak ve mek boka i hian chu sakhi chu umina mit menga chona thinrim na chu mu theya ano pan laia apa lalpa ina nu thlau tha thi tura an hroi lai chu ngai to chuaka lalpa i hian chona thinrim na zong zong ta chu a thalvon laia chona dai moti mai tur chon na tak mai chon han kapin a sakhi lai po chu a thal chiang hle laltir ka unique hong chon lalpa hne na chon palai islama kir chu ron rutin khuwa thim trep to sia chulai vela chon helhawanam bok ne na himjok nan chon ron ti ma sila lalpa chon lo du tlat lo chu mini chu lal nu thi ni chu ania ala no pan ema wangin tu mai na hriat an ring lova ma sila lalpa i hian chon engkim chu lo hria in a thin lung chu anu thi na kong anor liam tu ti hrem chak na chon a khat liama lalpa pi khuin to wagar lo langin lalpa chu alal kum somna ani awangin lomna hun chon siama ma sela ceremony chu kalsanin sapel turin akala chu ta chapa niok lem ni chu ania
chu tiang hun lai chuan ni an chia ngai ania lalpa chu ain thoi lo ani chuan chunglam chu lungoi lo in chiatna alo thlengang ti ngai dan chuan neya Queen the Walker chuan lalpa chuan chung pui thuna te chu aring vak lo nge ni anga anu thi chamani ti chu alo hriru kiawang ti chuan aril ru chu abuk ta ro mai palace pona chuan lalpa chu a minister te chuan niok lema wanga ritual an man tura tan chuan an lo ngak thap mai lalpa ero chuan hola tum lo mel hleya asipai hroite hna chuan sakikap lum nember hna lo man thatok taka pek tur tho chu hrilin an lo phur tlang hleya real ga tero an thla phang ro to angarin hle khua chu athimani vai chuan lalpa chu hel ho tan chuan beol samsot dona chu mai ba ka okin nialem huna ritual te apui thlin lo ani chuan chunglama tangin hremna tongin ram hoi nula guinuar on langang ti chu mi pui tlang lon rin dan chuan nia lalpa ero chuan chung pui thuna te chu ring ei lo thung ji ang po lo harina omna mun chu hri hau lova a phone chu enin signal om box si lova a hriat nun ber chuan thlona ala chuang kha ni sia lalpa lo langin si hal chu amma chuan a ron tlan liam zuaya tu ma in rin man lo chuan a zui ngal ji an po tu ma mu lo wang chuan a lo bei dong to leya chu ti lai tak chuan thalmu chu ron thlok fu mai ron thlo chun zom zelin ata na thang po chu thalmu chuan a ron ti chezuya ji an chuan mihring anom ti chuan kap to lo tur chuan a au chiama masela thalmu chu la ron thlo chun zom zel thung thingkung phena chuan a biru ta ringota lalpa i hian chu ron lang zuin ji an chuan mihring an mu chu lom hleya lalpa ero chuan ji an chuan nena a in cheina te awang chuan lan dang lam em awang chuan an soi gian nu emo hel ho zinga mi emo ni thei mai angem ti chuan a thal chuan a tin le taran mai ji an chuan tlan chet mai lo chu ti thei nei na in hrilova lalpa la chuan ron zelin kham to phian thleng ta der mai ji an chuan thlan tur dang chu anei na hretalova a beka ti zar chu la chokin lalpa chu atin le tarana lalpa chuan ji an in cheina chu danglam hle ti chu hria man ru ala mu ngai lo mang ti chu mu bok an soi thin gian nu ni ngei chu na hria a thal chuan tinin a bek chu a ka per sak ta nol mai ji an la chuan lalpa chu lem chang thiam man lai film chang mek emo ti ya ati ve ta mama chuan hria in sang phekin black belt ani thu chu soya posi chu ala zui bok lalpa nei chu a zat ling khop maya ka hlum mai chuan tuma ma sela thalmu chu lo zo ve tlat mai ji an chuan hrithiam halin anui so tang heka police kawa te chuan voin lawyer apa naw nu pui ka jin pasala om thu chu hrilin a khin tur thu te chu hrila lalpa meu po chuan chu tiang em ma chhum khat hla chuan an pui du po chu ring chi alova a boi pe vak lo a sakora tang chuan chukin angun nam hmang chuan ji an chu tina imi soi chu khoi in rel bol na mi nge ka hrilowa engdan hremi po ni sela ka thu hnuai awmania alu a chan nga lang ti chuan a vau zui bok lalpa chuan ji an chu sa tum lai tak chuan tuai mo hin an hnunglam atang chuan a ron ka fuwa tluzuin ji an chu delin khama chuan an tla thladun ta luya tlain chu min hnu chuan chu lai khama chuan lalpa zongin royal cars ti chuan lo thlenga an hnu ma zong chuan ron mu ji an chu tui atang chuan in hai chuaka asira chuan lalpa po chu lo om ve reng mai ni khuairo chu lalpa chuan a hrilova ji an chuan a hliam ti chu va hmu zuin a thisen chuak chu ti re saka tum sakina damdoi kol lai ang chu hnoi sak bok mol ti view ma sela thitura hnu che top chu ni thei chuan a hrilova emergency chu call tumin a phone a call lo ti chu hri chuak chu ti lai chuan lalpa chu lo harin a chemte pai mang chuan ji an chu ron tin le ta trong kam mak tak tak a hriat thiam lo mang chuan a rel ru chu la pengin hel ho zinga mi a chuan ji an chu ron pu let le mak to mai ji an chuan a hliam ti a hriat awang chuan a lo lau du bik vak lova ol sam tak chuan a chem chu chu sak ta rengin chem hmang them tak ani thu chu hril a cutting skill chuan mu ve hlaka lalpa po chuan mi pa ngai mai mai ani chu a ring ta lo bur mai lalpa chuan chem chu ron chu zui le in anin chu boyang ring hle lalpa chuan a hming chu an zo chuan ji an chuan a hrila chu tiang chung ko an ma hriat lo thu chu hrilin an chemte in chu chu leng dorin lama sa jok ni tum chuan an in peile ta tak tak maya anin chu nalama chuan ji an chuan lalpa chu alua chuan tau ta chorin ni khru lo chuan a om zuya ji an chuan phur hlomin kalsan mai chu tuma ma selai hliam bok ne na om chuan nom chi alawa phur be chung chuan a hruai ve ta zel lalpa nu pui kon sor ka malo langa
lalpa chin chang chuan hrelo ti chuan ron hril konsor kang chuan lalpa pai thlak tum pol Grand Army ho chuan chet an ron lai muti chuan angai tua konsor kang chu kum sari liam ta khana nu in meu sa tak hne na hral masela chupa chuan a chhuna zanin a ti du da thei em em a konsor kang chuan a pasal chu tha pha ta hiala tanina khung ni in ti hlum tura chung thu rel ania Green Army din tu ber hian tanina tang lai chu ron panin lelnu ni tur chuan a ron soma chupa chu anun na chan him tu le anin rem siam na angani awang chuan lalpa iplama omania konsor kang chuan lalpa epol minister hna chuan thu a thon ngala Green Army pol ho po chu in mukhom ngalin lalpa bo chung changa chuan an pol chuan thil ti pakhat man lo nei hau lowa an zinga pakhat chuan ama in ma lo la mai ani chuan ringa chu hun chu lalpa pai thlak na na hun thaber ni chuan hrelovin zoi oi taka om chuan rel zui jian le lalpa te po chuan rei takan kalkol nu po chuan ram hnoi chuan la chho san thei reng reng lo maya lalpa chuan chol bu ko kal chu rotin jian la chuan mi kalpui chu thlo ka chiang vak lo ni chu ring lalpa chuan anom na mun chu solji ram hnoi la ni in aram chung vek ani ti chu hrila jian la chuan lo oi lo na samai lalpa chuan a korban chu en tur chuan hrilin dragon le mom thu chu hrila lelani ti en tir na nia jian la chuan a thom hak ang chu mun tang taka ho tur om thu chu lo hril ve le maka lalpa chuan ram chunga lal thom hno ram chunga lal ber chawina an hak thei chu ho theya an lo siam chu makati hleya a mun hriat vat chu adu hle bok an pahnih chuan an thu soi chuan in oi lo sak ve ve a chu wang chuan an in hnial le ta hrep mai chumi hnu chuan kal le zelin in pakhat hian hmua masela tu man lo om lo lalpa chuan chin chiana lo in tara tang chuan a sapel na ram turan ti ami cheng sa te an sun chhuwa vek to na hnu solji area an ti chu alani ti chu hria sipai te chuan an ron zon hmu va chu a bei sei ru hle ji an chuan chu tiang an hria chuan ami cheng te hnat chhuka thil ti chu history a chuan mi pakhat chau omin lalnun rong ber ni an soi yang wi hun chuan nia lalpa chuan a hmingma ni sela ni ti chu in hri hau lova lal lo ni to chu tiang hming ala hriat ngai lo thu chu soin ji an chuan chahon chung chang chu soi chuak la in yang wi hun tho chuan ram chhunga nu la te chu adu du hroi khom thinin adu du ati tur chuan a bo sai thina ji an chuan a dem hlea masela I hian chuan a dan siam vek ani ti an hriat chuan lo in soi fia char charin lal sapel na ram tura ta na mi puite omna an sun chu sak chuan mi puite chu mun him taka an sun veka chi hian chung chang ero chuan ram lal tan chuan in thla chhon na apoi mo zia chu soi le a ji an hne na chuan eng tin nge lal chu adem thei jok thi chuan a hril ji an ero chuan a thu soi te chu chuan lam vek ani thu chu hrilin lal ler taka ni awang ani thu chu hril ji an chuan thom hnalo in zar chu hmuin a hazuya in chhunga chuan valutin meiche pakhat hian ruk ru ti chuan a ron zuan thura ji an chuan ani lo thu chu soi ma sela chulai hmun chu lalpa sapel na hmun lal hmun hma ania tuma anom to lo wangin ruk ru bak ani thei lo thu chu chu nula chuan a soi tatlat ji an chuan chulai hmun a ami ton zong zong te chu hman lai hun a om tak tak ang mai anom chu hre thiam thei lova movie an chan na hmun emaw chu ala ti fana masela thu soi te engma hriat thiam lo thu chu chu nula chuan a hril hnu chuan ji an chuan hman lai hun a alet le ta tak tak ni a rin na chu a nei ve ta dewa ji an chuan zona hrang hrang chu a zawt zela tun lai nu na hriat nge ngei tur engma an hriat lo ta ka chuan man lai hun chu ni ngei chuan a hreta a tak ni thei chuan a hre bok si lova amu manga ni chu a ring le ta zoka masela rei lo te hnu a chuan a ril chu ron tramin mumang thleng thleng a ril chu a tram thei chu a ring bok si lova a ril ru chu a poi ruang ring hle eng po chu ni sela a bek lalpa in khama ka liam sakta kha zon mu phota phone te hmanga in hai kok thei mai chu a bei seya chuan nula ton chuan ji an chu a rila tram ani ti hria in thil lei pui a chuan a soma ji an chuan ei siam thiam ani thu chu soin chu nula gilgam chuan a hman ro nei ang chu siamin an zan ria tur chuan boi pui ta a ji an chuan bongru mumal om lo na hmuna po chuan moi hnai tak chuan ei tur chu siama lalpa hne na chuan vaking ve bokin lalpa ei tur re chu tura tel le tel lo thin an midangin an ei masa phot thina chumi awang chuan a ril chu tram to hle masela ji an hne na chuan ei masa phot tur chuan a hrila ji an la chuan alaring hlel ve khanglang chuan hne to hle maya a thi chu du sela thi chok chu ti re sak lawang ti chuan hrilin an han eya
ji an chun lalpa chu pe ve le tangi nge in lalpa la chon thak chu lo tingang mai min thai tu mem ni ati ta hiala gilgam chon an ei le ani po chon thakalo ti mang kheng ji an chu thin rimina maina ei zo vek tur thu chu hrila ma sela gilgam chon a tira chon thak viu ma sela atui zia chu hrilin a thil lei to zong zonga tuia ti ber thu chu hrila an pahnih chon ei tanghekin an kianga chon lalpa chu om ve renga chutian han ei khum ngek taka chon ei chak ve le takhop mai ji an po chon lalpa chu pe ve le tange nge in lalpa po chon tui chu lo ti ve hle in anu chu hria chhuwa pha ta hiala anu thi chamalo ni bok ne na mit tui chu ron thlataringot mai ji an la chon hrithiam lo hle a thakati viaw ni chu a ring anei khamnu chon ji an chon gilgam hne na chon chulai hnaya khama chon hroi tur chon hrilin a thil poimo lutuk awm thu chu a hrila lalpa chu a hliam te nen chon chaw deuhin a mu hil le bam to a kalsanin lui pakhat hi an thlenga gilgam chon ji an chu intifai tur chon a hril chuti lai chon lalpa chu royal guard te chon an ron zong hmutang nge a palei sakir nga chu du lovin ama musit em tu ani na po za sakmap lo tu le oi lo tu chu zong chhuak tur chon a sipai te chu tir ngala gilgam in chu hal ngal tur chon thuwa pe bok ji an te lo langin gilgam hne na chon chulai hmuna chon engwanga ama chawa om nge ni chu zota gilgam chon lal mai chi hon ni tura thlan ni lo nana ti thu chu hrila ji an chu man lai huna chon a le le tak tak ni chon a in hria chu ta chapa history lal nun rong ber yang gui hun lai lai ber kherala ni zui boka ma sela gilgam chon chu ming chu hringai hau lova ji an ro chon yang gui hun chu chi hon nei bultan tu le tima saber tu ani ti chu a chiang em sia an chaklama chon mi then khat mai cherkenga in zui tu do hi ji hian chon han muin lim le phor che chon han awa ma sela gilgam chon khawwatina biru pui zuya chei hian zong tora nula hroi tu si bai te an ni thu chu hril phim khur tak chon kalin tlan chia chon tuma ma sela chei hian zong tu ji nga si pai pakhat chon lo muin a lo changkar to mai man ni in tanina chon an khung hala ji an chon hrithiam lo hle in chhuwa zalen tur chon a aw ta chiam mai ma sela om zia pakhat ma nei lova midang tanina lo tang sa te chon ngoi mai tur chon hrilin an tan chan chu an ni tan chan ai chon la zia fe thu chon hril ji an chon movie chawa thleng tura rin chu atong ve tareng mai ti chu oi theilova a in beng dai thei bok hek lo ama chhuwa tur chon a aw le chiam thina a to pa chon an kutle an ke te chon phor sak taringota ji an chu ma ni lok chon stage ro pui taka lo thlin ro pui tak changin a mahun eng tak lam chu thlirin a pan meka ma sela tu na ero man lai huna letin ta din na la tang zuya chung thil zong zong chu eng tin nge chunga thlen thei ti chu ngai to in thil thleng zong zong chu ngai to letin apa in le khabu hon tura ti mangurok wanga chulai hmuna thleng nge chu ani na in hreta reilo te hnuwa chon an tan na hmuna tang chon hroi chhu ve kan nia in tlar tirin an ming le kum te chu malte te chon an soi tira lo en duk tu om zelin pol nia an then ta zela ji an hun lo thlen chon engma zeb nei lo chon kum som ni pasari ani to thu chu soya en dik tu te chon a upalu tuk to ti chon veilama chon an kaltira ji an chon gilgam chu signal zewin che hon turan than lo nan chon in soi upatur chon a hrila ma sela gilgam chon hanin soi upat chu tum viu ma sela kum som pasari mai te chawala ni awang chon a mel le hoi hera chon a hriat em maya ma sela ji hian kianga veilama chon an da vele ta thawa dinglama mi te chu lalpa hne na hroi tur chon bo sai tranin an thom no te thlaka intifai tur chon an hroi ngala ji hian te pol lame ro chu chaukalama chon tir phei an ni thung lalpa le asipai te lo lang vele thungin ji hian chu luidung vela chon la zong ngara an nu ma vel an han ena tang chon district officer che hon zong hoin an man nge ani chu ringa lalpa chon ji hian chu ama nge chu thanga in ok ti chu hrethiamin mu hlan chu ngak hlel to tak zet ji hian chon chauka te chu han en kolin an thil nei ho le an bung ro te chu an han en kola manlai hun ni sia chon in kim mai te chu lo chang tlung em maya man ro mai ba ka an thlai le bol lo ho te chu thar lamin a fir tha em hlom mai bok chauka rong bol na mun tak tak an han thlen chon rong bol chon lo boi noi maya ho tu anam lo wang chon an thil siam te la chu om jinei lo chon a lo in thel phung mai
an rong bol tu te zong zong chu an lo tlan bo vek chu niin ala chuang bang ai siam tu te pui tu turan ti ho chuan an thei ang chuan rong chuan lo bol ve nok nok hi lo ni a chu ti lai chuan mi khol din mun sang tak mai an nei tur thu chu ron hrilin chome chi kuangot mai lo bot sai tur chuan an ron hril mi noi nung om khom mai niin mi chung nung zok te ei thin le du dan po engma an hriat lo thu chuan an lo chang hloma an thlai le man ron ei tam tak tila chu a bo teuh mai bok si a ji an po chu lo tong chuakin chi hon ni turam man an ni a thlan an ni tak lo a chuan chhuah zalen tur an ni thu chu ron soin rong bol na hmun an chhor zui chu thil dik an ni lo thu chu a ron soi gilgam chuan ngoi tur chuan a lo ti char chara ma sela ji an chuan hnel lui char charin an nei tur siam chuan an mi khol te lung chu adum ani chuan an zawai chuan an chhuah zalen ang ti chuan in rem siam na chu nei pui atuma an lo pum ve mai bok a chan chuan mi khol tur te chu jusian huna mi khir le vervek berber an thile piang soisel na tur hria le soisel na om lo po siam chop thiam em mai an nia ji en chuan an mi khol tur te chu engang mi nge an ni chu zot le in a hriat a tul na chuan hrevak lo ma sela ji an chuan tuwe motana an siam ani chuan an ma ni hriat angai masak tu chu hrilin ei siam chu thil na ran tak ani lova an thinlung le ngai tu na zong zong senga in pe ka ngaya an rong bo sakate du dan le du zong te an hriat lo chuan engti kong mai na nei du zong an siam thei ngai lo thu thu chu a hril official te po chuan a thu soi chu dik ti na chen chuan neya ji hian chu ko thangin an mi khol tur te chan chin chuan hrila im chung ko ho te ni in lal hnuai chi hian zong tura thu nei na nei tu te an ni a an thu nei na te chu mi hnoi hnung zok te chhornan chuan an hmang thiam hle ti chu hrilin ei turan khir zia le an vervek zia te chu an hril ta veka ji hian chuan chung an mi khol te du zong chu a siam thei ani chuan an zawai chuan an chhuah zale nang ti chuan a hril non le kher bok official te po chuan rem chu lo ti sakin ji hian chu avalet le chuan hmeichhe ho chu an lo lom hle a an tana tong chok chu an lo lom tak zet ji hian chuan ei tur siam nan chuan hun an nga lo thu chu hrilin an man ro nei ang te chu la khom hal thur chuan a hril hloma an mi hrai tur te chu mi chung nung tak an ni a chu wang chuan chawhmeh na ran mai chuan an lung chu a dum zo thon lo ti chu a hre thiam ngal gilgam chuan a rim hriat na tha chung chuang tak chu hmang tangka in bong sa lo in thuk ru chu awa mu chuak tangat mai ji hian chu lo lom hle a chawhmeh dang dai tak an la hriat ngai hau lo tur french ho siam dana siam chu tum ta ji hian chuan a thil siam tum te chu han soi ma sela a hming chu tu ma chuan an la hringai lo a alam po chuan lam thiam hek lo ma sela engma soi se lo chuan ji hian thu pek chuan ngak thap hlom mai a sira tang chuan official uk po chuan lo enin ji hian chuan ati mai lova a thil ti chu a hre chiang tak zet ti chu hre theya ma sela in tiam anga an mi khol te du zong an pe thei lo ani nga chuan a lu a chan ngei tur thu chu soi thung a kianga dinga tir ka hne na chuan a fanu chan chin chu zotin an mi khol tur chi hian zong tu te chuan chi hian ni turin an ira ni ti chu hria magistrate tunuwa ni awang chuan olsam taka hroi mai thei ani don lova chumi awang chuan chhuan lam tha tak nei an tum don ti po chu hre sa chu wang chuan a hma jan chuan a lo tlan bo tir fel diam to hi lo ni an mi khol tur te po chu a fan ron hroi tura local tur ber an ni a engma chu soilok lo ma sela an thil tum chu a lo mutlang lok vek mai chokalama po chuan ji hian chuan an ti tur hrang te chu semin an boi map to hle a a thil ti dan le a du dan te chu an la hriat ngai lo hlir chu niin makan ti tlang hle thina ji hian chuan uluk takin a sasiam tur chu a boi puya man ruwa nei che bok ne na ril ru chu a mangang na sa hle ji hian chuan a pa in a hma man la ei sim na bu pe ka thilom te chu ngai to chuakin a mang tang kai zui zela consort kang lo langin lalpa chu lo kir hau lo ti chu hria im chung ko te chu magistrate tun hroi turan tho chu thu chu lo hre bok an tu chuan vor thu saka om huna mel tur chu mu chak to hle magistrate ina chuan im chung ko ho tu te chuan lo thleng to a magistrate fa pa official uk chuan lo chhonin ji hian ero chuan uluk tak chuan sa siam tum chu halo siam chun zom zela temperature dik thlap a siam chunga in man ro changkang zo ka nei lo awang chuan a pakla hisab chu mananga ya a thei top tak meu chu chua magistrate in chunga chuan che hian thlang tu pa ber sung je chuan mi man khom sa tu lo en den denin a to pa chuan an zinga tu ma chu a du lo lui ta khera chulai hmun vela nun nem le mel tha thanga thang
lare me mai magistrate tu nu nge mai chu bai sei thu chu soi chuak ta pop mai om na chin chu zo zuya ma sela official uk chu na om na chin eng ma hre lo thu chu na changa magistrate po chu na tu nu chu no pang mai ela nei ti chu na lo phang hal chokala ma chon ji an chu na sa siam chu zo fel to a adu thu samang che chon chuakin arim po chon mi chu hip ngal ta le ma sela chei bol na tur lama mo thu chu soin an han boi pui le ta sap sapa chumin huwa chon magistrate mi khol te ma chu na hlui ta an han en chon an ei ma hau chon an soi sel ngala chulai hmuna chon drama tlaim ni thi chon zotin sathem chete cha umai han chok chon soi sel ngal ringot mai official uk chon lawin soi fi ngalin an ei siam tu mi thar chu pu ta veka an lunga dum lo ani chuan an ei siam tu thar chuan an nu na chan tur thu chu hril bok chu tiang ani ta ka chuan ji hian le mi dang te chu magistrate le ami khol te ma chuan hruai an ni ta ngala official te ei tura chuan uluk taka an thlan leilungin a thar ei tur om ngei tur ani a engtin nge sathem te chau mai chu hluingam zok ti chuan an lo chu chal ngal ji hian chuan an lei chin mi a lo ti chu a hria a sat lai nge an ei lo ani chuan an ei tur ang ani don lo ti chu a hre bok chu wang chuan ei tir chin ngei tum chuan a thlem tha an ei tur a hluia chuan thlai hmel lang lo ma sela thlai hrang hrang an ti dip manga sawng bol ani thu chu soin an ei rual an hriat ngal tur thu chu a hrila chu ti lai chuan magistrate tu nu chu sung je nau te chuan ron kai chuakin atlan bo tur chuan lo wa man man tho hi lo ni a in chung ho tu pa chuan an ei siam tu nu thu soi chu atika ni chuan magistrate tu nu chu an chuang ti chuan a soya an lunga dum lo ani ero chuan magistrate chuan a tu nu chu che hian ni turin phal taka a pek angai thungang ti chuan a hril bok ji hian chuan sung je tong dan atang chuan tunge ani ti chu hre thiam ngala history a pafing vervek le kher khiap lutuk che hian manga mi nun tam tak ti boi tu le tir thei tu history mi vervek bertia an soi thina ni ti chu hre ngala lalin che hian zong tura thu nei na pek san ber ani ti chu hre bok a kher dan tur po chu song to thiam ngala sung je chuna thil siam chuna lunga dum lo ani chuan a lu a cha nang ti chuna hril non le saka ji hian chuna thil siam chu a ring tok boka a lu chu a bungat mai sung je le apa chuna han eya an thil la ei ngai reng reng lo chu niin soi sel tur an hriat lo mai ba ka ei non le chak na chun an khat ngala an hmela po chun an mak ti zia chu lang thei hial ji hian po chu lo lom ru hle a an ei zo trep tia chuan sung je te pa fa chuan soi sel tur an ni thi chu in hre chuak thutin an thi lei lai chuan top ta ngala an thei top chuan an han soi sel le ta ngala ji hian chu thin rim to hle ma sela nun na in ngat ti chu hria in a thei top chuan an soi sel na la ya piang te chu lo soi fia ta zela an zo na chu thatak chuan hril fia thei ma sela an soi sel lui ta zel thawa magistrate po chuan han ei ve chinin do tan soi ti chu hreta ron thin rim ta hluain an thil lei lai chu khoya ma chu tianga tuela hriat ngai lo thu chu soin atunu thu sakan tumna ni ti chu hriat thu chu soya angun nam chu phoin sung je te pa fa chu sa tum tamai uk chuan lo dangin anei siam tu te thim lo vek ani ti chuan that vek tur chuan ron hril ta hloma ji hian chu sipai te chuan manin alutan na tur chuan ron chhop ta rup mai ji hian chuan thei top chuan han beilet ma sela om zia chu om lova a hring nun chu top mai do na ngai tu lai tak chuan tu emo hian engkim chu ti top tur chuan ron hrila lalpa chu ron lut zui chulai hmuna mi zong zong te chuan an thil ti lai chu top san vekin chi bayan lo buk zuya lalpa chuan a thil siam te chu ai to thu chu ron soin thutluk na siam tur thu chu a ron soya ji hian chu tungei lo kal ti hre tur po chuan a hoi chuak ngam to lo aw hriat te ro chu hriat nu dik tak ania an hoile chuan a hlo ang ngei chuan li hian chu lo niin a chunga lo to dan zok zai chu a mi thla chuan a ron lang zut zuta adam khu chu ka ngem ti chu la chiang thei ta chuang lo lalpa chu ji hian thil siam ei tur chuan a in pot seya ji hian chu ko hrange nei masak tir phota chu mi hnuwa chuan ei vele in tui chu ti tatak zet soi sel tum hrim hrim ani ve lo boka a thil lai ngai hau lo niin a ei zo ta veka ji hian chuan lo hril fia pa zelin lalpa chu history a chanchin in ziana po chuan food critic thataka ni ti a in zia te lang chia chuan a thilei chung changa chuan a chiang hle boka ji hian chuan a him thei ngei do chuan a in hreta
lalpa chuan im chhung ko fapa te kianga chuan a tui em laia engwanga soisel ngian ni chu zota sungje chuan fing phakhar tak chuan ron in soi fi in lalmeu lungdum tu chu an niang mai han hria thiam le han thil fi thiam chi ani lo ti chuan a lo chang ta zeya ji hian chuan history pa vervek vertia an soi ani boka a ming chu puzo hle chuan a hria lalpa chuan ji hian chu zo na zot le in ei siam chu mi paho na ni tlang pui sia engtin nge mei chhe ni chunga thiam em thei ti chuan a zota ji hian chuan a te atangina pa ei siam lai en thin thu chu hrilin a than len pui ani ti chuan a hril lalpa chuan khoi mun atanga local nge ani ti chuan a zot le a ji hian chu hanin ngai to de wangin thu dik han hril top chu thazok chuan a hria kumzanga lo la om tur mun tanga local ani thu chu a hril lalpa chuan ei siam la mi them te lul nen I thlok lama chiang vak lo chu poi hle mai ti chuan a hril ta ringota ai siam thima zara chuan a nun na zo sak tur thu chu a hrila tanina khunga arola pa le sa hroi ho tur chuan a ti zui bok magistrate tu nu po chu tiang chia ti tur chu hril zui bokin lalpa chuan an zawaya chho san tur chuan a hrila ma se magistrate chu chhok ve du talova lalpa hna chuan a tunu aya chuan anun na chu lamai tur chuan hrilin anram chu mei che le nu naute zalen taka anom theina mun ani don lovem ni ti chuan angena lalpa ero chuan atunu chu sakani don ta ka chuan ramangai poimo veta em ni ti chuan zo hletin ma ni mangai ten an tur lai muwa engma ti theilo hriam zia chu a hriat ve vek to tur thu chu hrilin anu thina mo phurtu zinga mi ani ti hriat thu chu a hrila magistrate chuan soitur hreta haulo lalpa chuan ani na tang chuan pai thlain ram phat san tu wa chuan a puanga bordar lama om tur chuan a hnot chuak zui bok ji an chu lo langin a thil siam chu lalpa chuan tuia ti na fak hle sia engwanga midang te anga chho ve lo nge ani ti chuan gilgam chu zota ji an chuan howata ngai thu chu soin gilgam chuan khoi ange hodon ti an zo chuan ji an chuan a oi chu ring chi lo ma sela kumzanga malama mi ani thu chu a hrila arin lo tak mai chuan gilgam chuan lo oin athumak tak man le athil ti dang dai tak te chu muvekin mahuna mi ani ti chu lo ring hlel to ho lowa chutia beidong taka nam lai chon official uk chu lo kalin ji an te panhi chu ron chua ati thein hnung berani thu chu hril ji an chu lom tak zeta official chu athutia ma dina wang chuna za tak zet bok akal don chun an lal nun rong tak chu hremal ani thu yang ti chu hrila lali hian chu pai thla ka ni renga ram hnoya chuan ji an te pahnih chu kalin gilgam chuan kalna tura nei ve hau lova anu chuan an open lai chuan thi san to in apa la tha ni poka ji an chuan a kianga kal ve tur chuan somin chulai hmuna chuan a ni du apianga ni thei tur thu chu a hrila gilgam po chuan a lo du tak zet an pahnih chuan phur tak chuan ji an bek zong tur chuan an kal zui le ta khama chuan thleng phei le in a thim veka wang chuan engma chuan hmu thei talova le khabu chu zong kolin ji an thutur chulal I hian chuan a ron chela ji an chu in soi fi ngal char in a bek bo zon thu chu a hrila chu beka chuan a tena le khabu hlutak manguro kan ti chu awm thu chu hrilin chu le khabu chu ji hian chuan huna hruai le thei tu ani thu chu soi bokin anun na tluk hial hlu ani thu chu hril boka lalpa chu han hoi kol velin ji an bek chu wa mu thuaya a sipai te chu la tur chuan a hril ngal ji an chu lo lo man to hle a ma chle lalpa chuan luya chuan pai thlak sak zuin tuna chuan ho theina to rom to lo boka atlan bo to lowang ti chuan a hril ji an chuan hanan khum pop mai chu adua ma sela in sum shram in tong kam nem chu hana tum shram ma sela lalpa chuan a soi du le ti du zung chu ati zo fel vek to atu ka chuan lalpa rual chuan lal in lama chuan gilgam nen chuan hruai an nia consort kang le green army ho tu pa gi suk te chu in muin gi suk chuan lalpa chu tha tu manom nge ya ma sela la lo thling theilo ani ti chuan a hrila consort kang hne na chuan tanan la khun lo hmak tur chuan hrilin do thei tur chuan a hril pa le san thlen dona chuan ji hian te chu mi pano pang te chuan lungin ron vomin an ron nui so a ji hian chuan lo haw le thepin man lai huna chuan mei chia te din mun chu hniamin an tong chuak ngam ngai mang lova ji hian ero chuan a ril ro thil mang ang te chu soi chuakin lalpa beng po chu a thom chuan a hrile tangi nge a ji an chuan no pang te chu haw chiam na ngai to chingin lo bera ama ai chuan chung no pang te chu kum zanga don chuan an upa don ti chu hre chuak le nu no a
I hian chu chung no pang chu kal bo tir zuin ji hian chu ata ni to a thu lo chuan tu ma be tur ani lova khoya ma akal tur ani hek lo ti chuan hril le sak palai san han thlen chun lalpa chu kong sot kang chun lo mokin a lo lom thiam ang reng hle a lalpa chuan phur tak chuan ji hian hne na chuan hruain okin nielem awanga meiche thlrang lo kal gianu an ti chu man thu chu hrila konsot kang chuan ji hian chu uluk le chiang fashan chuan enin ama ba ka lalpa nge in palai sa meichi a hruai lu le ma sak ber ani ti chu hrerana palai chunga anun chu ti hriam ma tum ha le ji hian po chuan konsot kang mak ju ani ti an hriat chuan history a meiche ver ther ber lali hian po thiam taka bum kola thil rap thak tak tak ti tir thei tu ani ti chu hre chuak ngala a hlau nga lang ring hle a huat zong om chu hlau hle bok ma sela konsot kang chuan lo mu mo to hle ani ti chu hre hau lova lalpa chuan ji hian chu alama chuan hoi tirin anun na zo tura ngen lom lom tura ala siam tur thu chu hrila konsot kang ero chuan lalpa thinlung chu ti taka lua tu anom ti a hriat chuan angai chu thalo ngal em em a lalpa la chuan ji hian chu a that le that lo chu zota ji hian chu na thil mu ngai lo le hriat ngai lo hlir muin hrioma ti tak zet thu chu hrila lalpa la chuan a lu chu khu sak makin engma mu lo chuan hrioma ti lo ang ti chuan a hril a palai sa hmuna bot sai sak thu chu hril bokin masela palai san han thleng chu ama pol bikin tanin a lo bot sai sak he lo ni renga lalpa chu real doctor chu en ngalin a oma fei morom chu a phor chu saka konsot kang chuan tu ma hriat lo chuan a thil phor chu a lo ru zeu bok real doctor chuan lalpa hne na chuan a hliama chuan engem honoi ni in chu thil chuan a thi sen chuak tur tangin anuna a chan chhuah thu chu a hrila lalpa chuan ji hian chuan a soi ang nge chuan anuna chu a chan chuak ta nge ani ti chu hre chuak ta a Queen the Wogar lo langin lalpa in magistrate chun na takin a hrem ani ti chu a hria nam phat san tu a chuan a puwa ma sela Queen the Wogar chuan lalpa chuan anu thi dan dik tak chu hria in phuba chu ala tan tamayem ni ti chuan rin hnelna lian tak chu nei sungje lo langin magistrate fanuman chung changa chuan konsot kang chu thupe tu ber ani ya aduang nge chuan a man ta ma sela konsot kang chuan ala du to khau lova an chung ko zong zong chu lal ina chi a lo om tur chuan a tua sungje chuan chung thil te chu minister ho point an rem ti don lo ti chuan a hrila ma sela konsot kang chuan a thu chu a su du tlat lova nial themi lo tur chuan a vau zui bok sungje chuan konsot kang chuan lalpa du sakna le ngai nan na sa taka dona wang chuan an pa fa chuan a tham lo chho riu chuan a hria lalpa la chuan an mi man thar ji hian chu angai sak ro em em mai ani ti chu a hri bok chu wang chuan an ramlal nu chu thlak a rel ruk tamak maya lalpa nina anin kar po nai dan tur ruam man na chu angai tu atran ngal zana chuan ji hian chu atan na hmuna chuan mi pakhat mai kor vu hi lo kalin tanin atang chuan ron hroi chuaka ji hian te chuan tu te nge an ni hrelo ma sela an lo lom hle sipai te chuan an mitang te chu an tlan chuak ti chu hriain an zong ngal chiama konsot kang po chu hriat tir ngal ani mai kor vu pa chuan ji hian te chu hruai zelin mun pakhat mai kor vu dang tam tak omna hmuna chuan a hruai thlenga hun pui hmangang mai hian an lo lam hol suaw suawa chumi zo nu chuan an zinga pakhat chuan mai kor chu phelin lalpa I hian a lo ni reng maya ji hian te chan chuak tu chu lal hnoi ami gongil lek lo ni in ani po chuan a mai kor chu a phel ve a gilgam chuan hmel tha lo ti fashan mai lalpa chuan ji hian te a thlem chu awang chuan lo man pe in anaw ten en chuan gongil chuan chuak zui ta an chuan nu chuan gongil chuan lalpa in a ipa pek chu a honga lekha thon lo omin secret mission hian ni a ama ram hnoya ma tha tum tu te chu tu te ngen ni zong chuak tur chuan a ti hi lo ni ji hian chuan lalpa thil tum chu hre thiam lo hle a lalpa ero chuan phor hlom tur chuan hrilin thir ro sat mang chuan a de tur thu chu hrila tlan bo tum le ngai to lowang ti chu hril zui bok gilgam chu tin ma sa in ji hian chuan a thei top chuan ngenin voi khatma tlan chuan tum le to lowang ti chuan a thiama lalpa po chuan a topa chuan a rem ti ta hrama ma sela ei tur siam sak tur chuan ti ngalin ala hriat ngai lo le mu ngai lo ani tur ani a an magistrate in a ei tir aya tu ani bok tur ani ti chuan a hril zui bok aduang ani lo chuan a thi tur thu chu a hril zui bok konsot kang chuan hladeuh taka tang chuan lo thlir ringin lalpa le ji hian te in kara chuan engma om lo angin langma sela lalpa ina a boipui dan em em a hmuh chuan a ngai chu a tha thei lova
a lung pawh a awi thei bawk hek lo ji an te chu chawka chuan hruai an ni a royal kup ni lai ban sik leh mansu te chuan an lo mil lo hle hmeichhe in lalpa ei tur a siam tur ringot pawh chuan duh lo hle a mahsle lalpa hnen atanga thupek hran bik liau liau ani awang chuan an lo hnial thei lova an lo lawm lo hle ani tih erawh chuan an lan tir ve hle thung ji an chuan a thil siam tur chuan ngai tua a duh khawp mamaw chuan nei lo hle a gilgam chuan a rim hritna tha zet hmang chuan sarim chu a hreleh ta a an sa channa hmun chu va hmuin a hma lalpa in rama chhuah tuma saki kah sa ngei kha ni tih chu a hre chhuak zui a ji an chuan a thil siam tur dik tak chu a hreta a chuti lai chuan ban sik chu Queen the Walker Court Lady nen chuan in hri tha hle in hmeichhe in lalpa ei tur a siam tur thu chu a lo hrilh nghal a